episode thar kan en homa in pathian thu han ngai thale photila thu fing te bung som ni pathum chang som pasare le som pariata I thin dong in misual o chu se ni tindal patri in omjok ro I hmalam hun tan ala tha anga I be se chu ti bawin a om lowang ole BTTH season 2 kan en homa in season 1 Ripart lo zoka khan sawen le ferry doctor te chu magical beast mountain anin tonga chu ta chon puk pakhata ro hlum chuakin chumi hnu rei vak lova chuan muli chuan an ro hlu bom hon na cha bi chu alak sak theinan ferry doctor chu amana sawen chu cha bi an lak sak theinan de khan thon ta ani sawen chuan little ferry doctor an man ti a hriat chuan chan chua du ngala ma se master yaw chuan muli an ro hlu bom hon na cha bi a hmu lo chung chuan little ferry doctor chu engtin ma ati don lo ti a hria chu wangchon sawen chu chakle zora ma son theinan pu pakhata hruaita ani chulai hmuna chon sawen chuan training chu atran ta thakhataral nuwa po sawen chuan magical beast mountain chunga training ala nei zela heti la hian achakna chu apung chaklea lo tling takin level 2 na doze 7 star level a in hlang kai ta ani master yaw lau chuan a masona chumak ati hlea atira kha chuan sawen hian hetiang level a thlennan hian thakhat le achan ve vel tal ama mo don ni ina ngaya ma se sawen hian thakhat chung chawin ati hlo tlingta ani ma se master yaw lau chuan nalon en ran ne na anin be na hun tur a thlennan kum khat chaw a om to ti a hril non lea sawen chuan in ring tok takin a hlo cham don lo ti a soya kum ni kal da chunga a training a zong chu ti hunatan chuan ani ti a hril training a zo hnu chuan sawen chuan a masabera muli le a hote chu da bawa little ferry doctor chu chan chu atum ta reivaklo muli a hote of head mercenary group member engmoza chu ramngo atok ta sawen chuan a beya pakhate te chuan olsam takin a hnia tuma tlan chuati ratum lo sipai pakhat chu amana an hroi tu te chanchin le an theina te chu puang turin anor luya sipai chon an pola mi chakber chu mulia patea musi ani thu soya achakna chu level 3 na 3 star dosi level ani thu rila chumi hnuwa chon muli le apatea chuan an sipai de tha ani ti an hreta sawen chu amo phurtu ani ti an hriat chuan an mang ang hle thakhat kalta khan sawen hi 2 star doji chaw alania ma se tuna chuan an mi te chu olsam takin ate hlum theito sawen chu a hlom to hle ti an hre thiam ta chuti la chuan little ferry doctor chu muli te chuan medicine hola an tan tira chulai hmuna chuan little ferry doctor chuan sawen in ama chan chu atum ti a hreta sawen chu hun rei lo te chunga fighter chak tak tak po hne thei khopa chak ani chu makati hle chumi hnuwa tlang lama an kir le chuan sawen chu master yaw lau chuan flame splitting tsunami technique chak tak chu zirtir atum ta hi tlang ti chim thei indo na man ro hlom takani ma se sawen hne na voi khat aya tang hun rei lo te chunga a man chuan hliamna tak aman atur theya ain cultivate na zel tura har satna athlen thei don ti a hrila sawen chuan chu thiam ngei tumin azir ta rei tak azir hnuwa chuan athiam ta ani chumi hnu chuan in cultivate zui turin lui kama lunglian tak chunga chuan athruwa chuti in cultivate ta hun man lai chuan muli hote chuan an ron hmuta muli po lo thlingwatin muli chuan sawen hne na ro hlu cha bi chu ama hne na hlan turin atia ma se sawen chuan hlan me tumbik lo atlan chiat chana ma se muli le hote chuan an zui ngala topa chuan an nang chinga yena chuan tan chuna tur anei talo an jinga chuan an ho tu pa ber mulia patea musi chu alo thleng ve boka musi chuan amimal takin sawen chu ama ngein abeya a tha tur thu rila tha ngei tum chuan abei ngala
มาเสซาเวียนจวนอโลบุมเทเจลามูเซียเบนจูบุมเทเจลมาเสมูซีจวนอเบเจลาซาเวียนจวนดันตุมมาเสดังเทโลวินอัตลุตาซาเวียนจูมูซีจวนเรกกลางฮาลินซาเวียนเฮนาจวนโนปังจาบิขมินเปียกเหล่าจวนไว้นาเฮนอิทิโดนันนี่อติยาซาเวียนจวนa flame palm chu mangin a beile thuta thil dang ti the om to lo wangin iana chuan a flame splitting tsunami technique chu activate ta chumi mang chuan musi chu a eteka musi po chuan slash attack mangin alo block zui ve nga la pok na tak chuakin flame splitting tsunami chu musi chuan adang zo lowa liam na tak atur ta ani sawian chuan musi chu liam tak pe theima se ama po a chaw hlea tun din huna chuan a hne thei donin a hrelo tlan chhuat tumin tlang chi patang chuan a zuang thlat mia meya musi chuan sawian chu a thi nge ringa ma se arokin sawian chuan a wing technique chu activate in adam chuaka lai mun chu a chhuat san ta ani chumi hnu chuan magical beast mountain range chungril taka chuan thil hlu hmu tur omlo tak purple spirit crystal tia hria ta oma he crystal hian cultivator level te chu na satakin na tipung the ani chumi awang chuan cultivator tam tak chuan mu tumin an lo be to thin ani ma se pakhan ma hlo ting an lo om lova atam jok chu magical beast chak tak takin an thatani a hnuah sawian chuan magical beast chak tak atoka a master hena a tanpuina adila chu chu a tha theina damdoi pil adilani ma se a master chuan arem tilwa thil zonga pil chu rin chan lo turin atia sawen hena nangma ngein melma chak tak tak te ibeya chak zo ka than chhozel iziranga ya ni atibok heti la hian van nama chuan boina aum tian thanga la sawen chuan me chemak tak pakhatin sakol chak tak wing lion king tia hriat rank 6 magical beast mishing angboka fin na nei a beilai chu a hmuwa me chia po chu a chak hlea sawian chuan chu nuda thil ti thena chu a thil ti thena ain asang fe ani ti hra chiang hle master eola chuan cultivator khovel hi azawa mithiam chak tak tak chair sen lewin an khat ti a hril non le a chu anin beina tang chuan inzir turina tia chu ti lai chuan me chia chuan lion king hena purple spirit crystal tem te chau adu thua soya ma se wing lion king chuan a phallova a thin rim zual ta hle meya reilo te a in kara chuan na sele zualin in beina chuak le ta alin beina chu anasa hlea an bulvel tlang te chu anging na sa hle wing lion king hian ceiling technique chak tak mangin chu nula chu na takin a hliama nula po chuan sakol chipa crystal chu ati bun sak vele teleportation mangin chaw tak chung chuan atlan chuak thei ta rama lion king chu a thin rim hle chulai hmuna magical beast om zong hena chuan chu mei chhliam chu zong turin thua pe a atuk zinga lo ni chuan sawian chuan ahma zan lama alo hmu nula ni khoshelwa alo om chu muta a chu nula chu a hliam na hle a sawian chuan reivak lo en ngai tua a puidonem ti chu a hre thiam lo a tan pui chuan sakol hlom tak tak ten an ron zui don ti a hria ma se atopa chuan a khongai em awang chuan puya tumta lungpui lian tak hnuaya puk pakhata chuan a hruai ta ani chu nula tan chuan damdoi a buat sai saka a hliam te chu luk takina enkol sakbok atira chuan a thil ti dang chu nula chuan a hre thiam lowang ti a hlau hle a chu wang chuan damdoi a hnoi ma in engkim a hril fia vek ani nula chu reivak lowa chuan a lo hara sawian hena a taksa a chaw lu tuka a che theilo awangin damdoi chu hnoi sak zel turin angena chu tiang ani hni ngot me anin enkol hnu chuan nula din hun chu a tha chho tran hle a ma se wing lion king ceiling technique hian ala hong ring ti yana chuan a soya adam kim theinan hun ala du dona ni ati sawian chuan a minga zo chuan ani na tak tak chu a thupa yunzi ti in ain hriat ti rani sawian point a ming dik tak a thupa yan saw ani thua hril ve bok henula ming dik tak hi yun ani anin biak zel dana tangin yunzi hian wing lion king hne na tangin purple spirit crystal chu lak ala tum tho ti yana chuan a hreta ma se sawian chuan yunzi hne na
tuna hian sakol shrim ala be theilo ti a hrila a chan chu Lion King ceiling technique hian a thil ti thena ati chaklo wang ani pon lama a chhuah chuan sakol te chuan a omna chu an hre thei dona an ron be pha thei don ti a hrila chu wangin sawian chuan pon lam te chu enfi atum ta pona chhuah chuan pona chuan SBS pakhat hi alo oma sawian chuan chu bis chu tha tumin ain pot saya ma se rang takin sakol takin anung lama takin aron be thu ta ma se sawian chuan rang takin na beile ta reivak lo ain be nuwa a that thei ta rama sakol la nge nu chuan sawian chu lemna taktuar chungin puk chunga akir le a iun chuan ian a hmu chuan alo puiwata damdoi pein en kol let ve ta sawian chuan a thilo chu awan nei hle ti asoya a chan chu sakol chu rank 2 bis chau ani wang ani chu ai level sang chu ni se adam chuak lo mei thei ti asoya reivak lo sawian chu arila tram ta hlea sanga chu e tan hem minatuma ma se iun chuan alo danga tuna chuan ama na en kol ve thung to don ti a hrila sanga chu ama ngein siam atum ta ani ma se iun hian ei tur ala siam ngai lowa abula thil pol tur ni om tak chu adu ber pakha chu apala sanga chu me a chuan a hem ta reife a hem nu chuan sanga chu alo ut ta vek mai sawian chu a phun noya ma se iun chuan ai tur siam na sak ber na ani awangin ei sak turin ange na sanga an ei zo chuan an pani chuan an lu haya sawian chuan eng thil nge a phul ti a zota iun chuan a thil pal omna botol chu a hmuwa sawian chuan a hmu chuan ama adam doi siam in mangai na dam doi a mang pal ti a hre chuak ta ani iun chu a thin rim hlea sawian chu engwang nge chu tiang mangai na dam doi mihring ti phur thei thil chu a siam ti a zota sawian chu chandan tulber po a hrelawa a zak hle iun chu arel ru a boi ta hlea puk chu chhuah sana tuma ma se sawian chuan adanga polama sakol te chuan ama anzong reng ti a hrila love potions effect awang hian iun chuan sawian chu akwa ta an du reng wang ni lo chuan ain du ta an borok chu a so sang ta hle a iun chuan in thunun le hra matuma sawian chu alaina pel chuan a thadon ti a hrila lau thong takin sawian chuan master eola chu potions effect ti bodan tura zota eola chuan fiam thuin thil om dan chu mang tangkai turin alo hrila ma se sawian chuan adu lo eola chuan potion effect ti topnan chuan iun taksa chu amasa sak angai ti a hrila sawian chuan akuzung tanga a flame ti chuakin massage atum ta ma se love potion effect awang chuan a in sum theilowa ati ngai na hrelo chu rang takin pona atlan chuaka tuya chuan a zuang luta angai tu na chu thunun atuma ma se chuti lai chuan bis tam tak chuan iun on hun chu an lo mu chuaka ha tumin puk chunga chuan an luta ma se iun chu alo har film to a puk chunga bis lo lut chu a thata pona aron chuak zui ngal angun nam chuan sawian chu atina anin karak thil thleng zong chu soi chuak ngai lo turin a hrila chuti lai tak chuan Lion King chu van lama aron lang le ta a iun chuan voi khat dang chu dole turin apan ngala iunin Lion King ngai tuana ati boi lai chuan sawian chuan purple spirit crystal laktum chuan Lion King puk chung lam chu panatum ta iun hian main purple spirit crystal mu theina tura pui thei tur locator alo peto ani rang takin sawian chuan chulam chu apan ngala reivak lo chuan puk omna chu a thleng ngala sawian chuan energy eng chak taka hmuwa yaulaw chuan chu thil chu lion bird essence ani ti a hrila chu thil ti thena na satak ne na khat thil hlu mu tur fang tak ani thu a hril bok tin hei hian cultivator level chu na satakin up thei ti a hrila chulan mun veng tu tiger beast ngai tu na ti boi tumin sawian chuan smoke food ta paya beast chu puk chunga tang chuan atlan chuaka chuti lai chuan rang takin iana chuan bird essence chu la in bottle paruka chuan ada ta chu in po pek atumani ma se chuti lai chuan tiger beast level 3 beast chu aron lang le a iana chu aron ta a sawian chu hlau thong che thian atlan chia atakstan bird essence thil di thena chu a hlom hle chung point anun na achan mai lo nan essence bottle pathum ngo chu ai ngal fata
chu energy chak tak chu atak sa chunga aron luang lut nga la alung phu tirangin aspi chu na satakin in apa ma se chu chuan nanana satak a thlen tel bokani chuti chung chuan sawen chuan tiger beast chu a beile ta buk chunga tang chuan a chuak thei ta sama chuti la chuan pona chuan in chuan lion king chu ala beirenga ma se in siltan ni awangin a thil ti thena zongjong a mang theilowa lion king chuan thi na thlen thei tur etek a bo sai lai tak chuan yana chuan in chu a thi thei mai don ti a hria tlan thiat san chu a du bik lawa du thlan tur dang nei lawa in hria in bird essence da na bottle chu a met ke a chu chuan bis tam tak chu a kau khom ngal ama nge po chu chuan nanana sataka thlen bok ma se essence chuan chakna mak tak pe in a flame rong chu purple a aloin thaka chu binu chuan a flame spitting tsunami mang chuan lion king chu attack le shama lion king chu a thita ani yana chu alu a hai hleya atluk ma che chuan in chuan alo man vata chu tiang din huna a oma mu chuan in chu aril ru ana hleya sawen chu ti dam tumin a healing technique chu a mangta ani chu binu chuan yana chu alo harle ta alu te chu a hai hle chuti lai chuan lungpong pakhat tang chuan in chuan bird essence omna bottle chu kengin thian ti thumal hian khovela omzia danglam tak anei ti asaya ma se iana wangin kumtam tak chunga a hriat ngai lo chungrila natna chu anei ti asaya a chu mai nakin loka kan in mule don ni atia a chuak ta iana chu alo har chho hnu chu na hoi kol vela ma se ama puitu in chu alo om to lawa ma se in chuan techniques hol pakhat le be pakhat a hnu chia chu chuan sawian chu atilungai dewa yen om dan chu alo mu chuan a master chuan alangai sakrengem ti azota sawian chuan aril ruwa omreng ti chu soitlang dot lovin ma se om dana chuan angai to hle ti a hriat theya master eula chuan khanula khan a chu mai thil hlumak taka pe che ani atia sawian chuan apo level a check ngala level thar doji 7 star atangin 9 star a alokai to ti a mu chuak ta ani makati hleya a master hena engtin hetiang thil hi a thlen thei ti azota master eolo chuan in khan a chakna mangin inun na chan hi mani tin purple flame ithunun theinan le ihliama dam theinan a thil ti theina then khat i taksa a daluta chu chuan a ma jong ain a chakti le zol che adi atia ma se master eolo chuan un aya a chakle zol alangai ti a hrila training nei pui atum le ta sawian chuan apo level a check ngala level thar doji 7 star atangin 9 star a alokai to ti a mu chuak ta ani makati hleya a master hena engtin hetiang thil hi a thlen thei ti azota master eolo chuan in khan a chakna mangin inun na chan hi mani tin purple flame ithunun theinan le ihliama dam theinan a thil ti theina then khat i taksa a daluta chu chuan a ma jong ain a chakti le zol che adi atia ma se master eolo chuan un aya a chakle zol alangai ti a hrila training nei pui atum le ta a training dan tur chu a hau tak le master eolo chuan thakhat chungin nitin sawen hena first rank magical beast pangatal a tha angai ti a hrila chu tianga ati chuan a taksa a chakin ma a som theyang ti a hril tin in na pek exploding technique chu jirtir atum ta chu hla tak taka zuan kola mi ve attack theina ani master eolo chuan a man dan tur chu a mu tira ti chuan ina chuan training chu anei chhun zom zela chumi hnu chuan sawian chuan in ring tok takin ni khata sakol som po a that thei ti asoya ma se master eolo chuan chu ein chhuna chu ban sana ma son na lam chau ngai tu turina hril ngala chu tila chun an pi ram ngoa chuan mei che pakhat lingar le apatea angkal ka gang chu of head mercenary group member te lakatlangin an tlan chia lingar chu a chaw to hlea ka gang hena ama kalsan mei turina tia ma se angkal ka gang chuan kalsan chu atum bik lova ven hi matum ta ma se rang takin mercenary group te chu an lo thleng ngala
มาเซจุติไลชวนเอียนจูอรอนเทงหลลไม่อรอนปุยตาเอียนชวนอาเทียมทาร์ exploding technique มังชวนอันเฮาตุปะเบอร์จูสกอร์ตังชวนอาคิกลาสิไปตั้งแต่ชวนรอนเบนตุมาเซสาเวียนชวนประคัดชวนนัสกอร์เกียชวนอาเฮมสักบุรเมียสกอร์จบชวนอันทัลเจียงเล่ประคัดเลจูอ vacuum ปอนมงินอามานะทิ้งกุงเด้งดดขบินอไปทุเลีย mercenary group เตจูอันมังอังเล่เองมีแต่ฮีมูเลียโพลเตเท้าขาอันนี้อต่อปะชวนตุเตงอันมาชนตีอันเรชวกตาจูหลังว่าจูอุฟเฮด mercenary group ตาหน้าบัวนั้นสตักเห็นตัวอันนี้ตีจูทิ้งริมตะกินอันช่วยตัวชวนอาจากนั้นส่งอินสาเวียนจูอเบยตานั่นตะกาคิกินมาเซจูอคิกจูเอียนชวนเองมาอ่างไงเราจูอันช่วยตุปะชวนเอียนจูอเบยซอมเซล่ามาเซเอียนชวนอสัมตะกินอารมณ์สักเซล่าจูมิหนัวเอียนชวนเฮวิรุลจูอลชัวกินอเบยเลตตาเรฟักลาวะชวนจูอันช่วยตุปะจูไอน์เปตาเอียนชวนโซนโซตินขวยเงบLittle Fairy Doctor อันดาตีอโซตาจูปะชวน1000 Medicine Hall อันดาตีอสวยตาจูมิหนัวชวนลิงอะไรอังกัลกาขังชวนสาเวียนันอัชันชัววางินลมทัวอันเสียสาเวียนชวนอินทิเทเดตะเคียนเองมาอันนี้เหล่าค่ะตีอินไลฟ์มุนชัวชัวสันตา Little Fairy Doctor สันชัวตุมตาอันนี้จานาเราดิชวนเอียนจู1000 Medicine Hall อมนักมุนจูอัดเฮงตากัดปัญหาแต่ชวนทุทั้งมักตักเมนเหล่าเสียทั้งวัลปะขัดินอุลเฟด Mercenary Group มีแต่จูอัดถัดนวลโตติจูสาเวียนจูอารุกิน Little Fairy Doctor อมนารูมาชวนอาลูตา Fairy Doctor ชวนเอียนอาหูชวนมักติเลมาเสียอารมณ์เลทุงอาชันจูอ่างไอตัวฟังอันนี้ปนละมาการ์เดนอันหูเหล่านั้นสาเวียนชวนรังตะกินตุกเวอร์จูอาคาร์งาละ Fairy Doctor เนน่ะอาทิลในจงเปกาอับุลกัลงาลตูรินนาตียมาเซ Fairy Doctor ชวนอดูเหล่าอุลเฟด Mercenary Group ตะชวนมินฉันชวกตีอันเชียชวนกันขวาอันเบยเมียงไปเสียเหล่าเต้นอันตรพาเทนีอตียสาเวียนชวนเองเตียง Point Mercenary Group ฮีตีเชียดอตุมทัวทริลามาเซอหิมนาตัวรังไอตัววางินอารันซงมาสปอตตีอทริลา Fairy Doctor ชวนอ่างไอสักมาวางชวนอารมณ์เลยมาเสียสาเวียนชวนอัดเชียนอันนี้วางอันนี้ทัวสวยทุงจุดที่ละชวน Mercenary Group พรวยตัวมูซีชวนอาหูเต็นเห็นรังชวนสาเวียนชวนอลาดัมเตียร์ชัวกะทิ้งริมตะกินอาศิไปแต่จงจูสาเวียนจูจงชัวกะคงไอนัดเตลลวะทัดตูรินทัวเปตาจุดที่ละชวน Medicine Hall ละมาฮอลในตู้จูอามาเวงตู้เต็นเห็นอันรันเคงะ Little Fairy Doctor เนน่าชวนอับุลัดหลังว่าจุดตุงเออันนี้อโซตารังตะกินโดดเสียสาเวียนจุดดำโดยเลตูราโลกัลควอลจิตไม่อันนี้ทัวทริลามาเซจูปาชวนอาริงเลรุเล Fairy Doctor เนน่า Rainbow Poison Book อดูทัวทริลาเฮฮิ Little Fairy Doctor Poison มันดันอินเจียนะขบูลุตตะกันนี้จูปาชวน Little Fairy Doctor จูอาวาวาอเปกดูเราชวนอามาเลอบุลัดหลังวาเลนชวนจุตาชวนอันที่โดนตีอาศัยมาเซ Fairy Doctor ชวนมองจางอินเฮทิลตันเห็นไอ้บอสใส่ตัวตีอาศัยชัวกะรูปุ่มเปียชวนอารุกิน Poison อารมณ์เฮดาร์เวกตัวชาวินปออันที่ดดปิลเปตัวตีอารมณ์หลังจุดต่อมส่งจูซอยซอยอัติลุมเวกโดนตีอาศัยละจูปาชวนอัตักษะทิลดิกลอตีอาศัยงาลอดัมโดยจูอจงงาละ Fairy Doctor ชวนอันที่ดดเตลเราชวน Poison เฮียนซอยซอยอัตักษะอัติเชดอนตีอาศัยละลาวทองตะกินอต่อปาชวนคงไอนาอดีละอันมานี่จูอักกัลสันตูทัวเตียมตามาเซ Fairy Doctor ชวนอเปดูละว่าสาเวนเนนชวนตานโชตุมินไอบอดใส่ตา Fairy Doctor ชวนไอเกิลจูอักกาวะเอียนเนนชวนอันชวกตาจุดที่ละชวนฮอลในตุปาชวนอันที่ดดจูเปตูรินอังเกนเลยะ Fairy Doctor ชวนอเปตารามาจุมินัวชวน Mercenary Group เตจูอันเฮาตุปามูเซียฮวินอันเราเทงเวเลเชียมาเสียเอียนเตจูอันเราอมต่อเรามูซีจูอัดถิ่นริมเลยะจุดที่ไล่ชวนเอียนจูอันมาอารอนอินนั่นเลยะมินซงเอ็มนี่เฮตไตกับอเมอารอนตีมูซีจวนรังตะกัทัดงาตูรินอสิไปจะจุดทัวเปงาละมาเสียเอียนจวนเฮวิรูลร์มังจวนอลาวไวเลตตบเมีย
chu ti la chun ferry doctor po alo kir le a mercenary sipai te chu a poison chun aron thea sipai te chun thok har sa an ti hle musi chu a thin rim hle a sawen chu a mangin pe a tha chu atum ta sawen chun musi chu exploding step technique mangin a ateka nga se musi chuan atiang mang chun alo bloka strike chak tak a chhuwa zui bok chu chuan ina chu anor leta a heavy ruler chu ina chuan a thlau zui bok musi chuan ina heavy ruler chu choi kan sak an tum maya ma se rita ti hle a choi kang thei ta re re lawa chu tiang man ro chak tak man chu thil ol sam ani lo ti a hre chiang ta hle ina chuan a vacuum pump technique mangin a heavy ruler chu ala leta ram takin exploding technique mang chuan attack zui le ngala chu attack na chuan musi defensive chu ati cheta ani makti takin musi chuan hetiang no panghian hetiang technique danglam takhi athiama beisei lo ti asoi chu mi hnuah chuan puk chunga box pathum na chu a hong thei to ti a hrila ta chuan technique hlom taka om ti hrilin chu technique mang chuan be atum ta iana chu aril ru a boy hlea a master hneina chuan musi hian hetiang thil ti thena chak tak hi aron pholang don ti a beisei lo thua hrila master iola chuan atong thlamwana ngai to na film mang reng turin na hril bok chuti ro chuan musi chuan lion roar power mangin sawen chu a beya ma se sawen chuan a purple flame chu activating flame splitting tsunami technique chak tak mangin account tara flame in supuak chu anna hlea atopa chuan musi chu ina purple flame wang chuan akang lumta ani ferry doctor chuan ina chu anga event wata a tha MT azota ina chuan a that thua hrila ma se sipai la dam pakha chuan ferry doctor chu tha tumin aron bele thuta ma se sawen chu rang takin aloin to a ma se aron fit fulman chu pa chu ina chuan ni kho thelna siam ngala ferry doctor chuan ina chu angai to hlea ma se ina chuan hliam anei lo armor alo ha hi alo ni a chumi hnu musi an tha ba ka an sipai po ni kho thelwan om deuh vek to awang chuan hun him zoka kalan tuma lai hun chu an chua san ta ani little ferry doctor chuan king san tauna rom pakhata ashwai ta chulai hman thlen chuan master yo lau chuan chulai rom chunga energy chakna om chu athiang him hle ti a hrila in cultivate training nan po tu thu samani ati he energy thiang him taka wang hian sawian chu level 3 na dosi a thlen thuai theinan apui theidon che ani atia little ferry doctor chu sawian bula localin lai hun chu nuam ati MT aron sota sawian chun he rom hi mun re nuam tak ani awangin damdoi lam siam nan le injin nan du thu sam ani thuwa hrida chuta poison gal chuan sawian chu rom chunga inte takte pakhata ashruaya chu in chu telhema se nuam le ha dam takin a om thea be sei thuwa hrida sawian chuan nui chungin ama abula a om chung chuan chu mun chu a hre om don lo ti a hrida ian hirin ain a zeide mai a hnuah chuan ei dun lai chuan ferry doctor chu alu a hai thuta sawian chuan rang takin amana a tha MT azot wata ferry doctor chuan hmain khai chi ala khom wang le a ha lutuk wang ani thuwa hrida chumi hnu chuan sawian chuan adin hun ti thatnan magical base core amamo thu sein zong turin ramngo a chuan kala tum thuwa hrila zan ani hmain alo kirle don ti atiam ani chumi hnu chuan sawian le a master chu ramngo chunga ice piece zongin an kalta a sawian chuan chu tiang sakol chu lai hnaya chuan an hmu theyang MT angai tua master iola chuan lai hmun chu ice piece tam tak omna hmun ani thuwa hrila reifak lawa chuan sawian chuan abula chuan thomri a hreta sakol chak tak chuan ahma alo puito ka gang le lingar te chu sakol le alo bele mek alo nia lingar le ka gang te chuan an hne lo hlea sakol chuan aron bele don lai chuan sawian chuan apui ngala exploding technique le a octane blast pump mang chuan chu SB chu athata ani ina chuan SB chu NF in magic core ana MTI na ma se alo nei tlatlo ka gang le lingar te chuan anuna chan him sak le awang lom thuan hrila chumi hnu sawian chu ka gang chuan
a farnu hne na in hmel hriat tir ta an lom na lun tir nan sawin hne na ISB's magic core chu thilpek atan an peta ani chumi no sawet chu alet le ta little fairy doctor chu taw tak chungin na lo oma master io lo chuan cultivator then khat chon poison energy angchi pon lam thil ti thena an rin chan lu tuk ti a soifia chu chana chu an tak sain atur thei to lo chuan a chung lama tangin zoi zoi in aron ei chethina chu fairy doctor chu ma hian a thleng me ka ni atia sawian chuan chan chu atum ta eng ang point har sama se damtoi a hmungai am ti atiam mani chu thua hre chuan fairy doctor chu alom hlea chumi hnuwa hlim takin an du thu sam chu an soi du na fairy doctor chuan dochi continent rampum puya jin kola duwa sawian chuan damtoi an hmu hnuwa chuan chu jin konga chuan ama ngein a hroi don ti atiama atuk zing alo ni chuan fairy doctor chu alo hara aril rupo a ha dam dewa ma se alu chu a haile deu thin sawian hian adam doi semna tur harp su a zon chun zom zela amam mo zongjong ala hulawa ma se a bezel don ti asei chumi hnuwa chuan an panhi chuan pona borok thiang hlim hip turin an chuak ta ngoi rengin an thua fairy doctor chuan hetianga nun ha dam taka man na hun hi atlem hle ti angai tua sawian hena hetiang hin chatuna tan omduna chak thua rila sawian chuan adam vek ma chun a chosan ngai liwang ti in a changa anin biak lai chuan ru aron sur hnaya sawian chu in chung lama ki le arota ma se fairy doctor chu chun chu tiang rei vak lo lom dum chu ange na zoi zoin alu chu sawina dara angata ti chuan hun rei lo te chunga tan lom kalsanin hun muan om tak an hmang dum ta ani chumin hu chuan sawian chuan herbs dangte chu ramngo a zon chun zom zela tam tak a hmu nu chuan akir le ta ma se in chunga lu chuan thil dik lo om ti a hria fairy doctor chu om to lo dokana sawian chuan lekha pakhat fairy doctorina anu chen ni ngei tur chu a hmuwa lekha hian fairy doctor chuan chua tum thua soya sawian chu zong lo turina hril boka aman an na awanga a hun khoral lovin a training na rilru pe turina ngen bok chu thu chu chiarin sawian chu ina tang chon atlan chuak ngala ruam hung pe chu adap kola ma se khoya ma a hmu zo lo chu tiarel ru na taka adin lai chuan an hun man dun lai hriat reng na chu arel ru aron lang chuaka an thil soi dun te ruam chunga hun hlim om tak an man dun te le damdoi a zon sak tura a thotiam da chu angai tu a sawen rel ru na hmu chuan master eo lau chuan thodik chu a hrilta a fairy doctor hian na hlom tak le willful poison body tia hriat a vei ti a hrila hetiang taksa willful poison body nei te hian poison energy chak tak an neya ma se an taksa chuan chatuanin athunun thei ngai lo atopa chuan poison chuan an chung ri tain ai chheveka an thi pha thina ni atia yana hena chuan chu wang chuan akal san che ani ipui theilo na tur thil ani ti a hriat awangin hun khoral lu tur chen adu che ani atia he thu a hriat nu po hian sawian chuan beidon mera tum lawa na sataka traininga apui thei dan tur zon mu nge atum ta ani master elo kai shona hnoya sawian hian a technique chu a practice chun zom zela a purple flame po chu amang thiam to hle nitin magical beast chu a bain a that thina a fighting skills po atisang chhozel bokani a training chun zom zel hnu chuan sawian chuan ma son chaklea a topa chuan floating takin level 3 1 star dosi chu a thlengta ani a thil ti thena thar mang hian sawian chuan jinkong thar zole atum ta a kalna tur chu black rock city ania khopui hming thang tak cultivator le alchemist thiam tak omna ani reilo tia sawen chu sakor to lalir main khopui lama akala kongla ka chun master io lau chuan purple flame chu a chak tak tak ma a man ro satlia me ni thu rila atana thil tum tak chu heavenly flame absorb ti dani ti a hril ma se chu tiang flame hi blue chu a hlom hlea sawen hian chu thila ti ma chuan thilpai mo tak tak anei phot angai don ti master io lau chuan a hrila ama sabera blood lotus pil ti a hriat atak sa chu heavenly flame lumna hlom tak la ka veng him thei pil dang lam big refine phot angai dona chu tiang ni lo chuan chu mitel lo chung cultivator chak tak tak te po an kangral ngal vek thea tia pani na chuan pills power stabilize pui turin rank 3 b score amamo don bok tin ato bera chun I spirit cold fountain chu azon mu angai don chu heavenly flame satak dole thei tur ro hlu tak ania chu hria chuan sawian chuan
mi son hi eng ang taka hlom nge ani don tia hra chiang hle chu tiak in buat saina te lo chuan heavenly flame chu Hebrew ta se enge thleng ang ti po azot bok master ear lau chuan dik takin a changa chu tianga ti chu ma ni in ti hlumna nen thu hmuna ni atia ma se ina chuan heavenly flame ane chun na satakin achak pha don tia hria a hmangai te le a thian te ven him theina tur ani chuan risla ka hrelo reivak lawa chuan atopa sawian chuan Black Rock City chu a thlengta a khopui hi alian hlea mihring po an tam hle bazar hun buai taka chuan sumdong te chu an thil zualin an awa cultivator tam tak te chu hmun tina hmu thei an ni sawian hian Alchemist Association lam apan ngala ta chuan amamo tur thil te a hmu thei a bei se ani chulai hmuna thlen chuan Alchemist nula pakhat linfei chu khopui chunga Alchemist larber polami a master auto nen an ron thlenga Association hall chunga hian Alchemist examination atan Alchemist thalai tam tak an pung khom ani sawian po chu eng tin tin emaw chuan a lut ve ta an zinga hian zirlai thiam dang pakhat su mei po atela a hmel thatne le a in ring tok na hian mi zongjong ngei vena hlo ngal ani linfei chuan a elpui tu ron thlenga hmu chuan an pahnih inkara in huan na alo chuak ngal wata anin hiala master o2 chuan anin hiala chu ati topa an vai chuan exam lam chok ngei to turin a hrila sawian po hi thutna lu phal sakania te sa hian tel phal sakani bok ho chunga in hialna borok are hnu chuan Alchemist examination chu an tran ta sawian tan chuan he exam hi test main rovin ata na poimo hle Alchemist saktak ani theina tura apalak na phasaber ania azin kongbung thar bulton na tura ni bok in elna an tran hnu chuan meterin lo lutuk main sawian chuan lo ling takin tier 2 medicinal pill chu a refine theya chu chuan alchemy thiamna chu mi pa nga en achum chuang hle ti atilang ani chu mi awang chuan chu pol ho tu te chuan an ngai venta hlea an pola tel tur chuan an som ta chuan somna chu sawian chuan apoma alom hle a hnuwa sawian chuan master pani chu a hmuwa association a atel ve phalsak ani awangin lom thu a sei se khopui chu a chu san watangai ti asoya I spirit blaze grass ti a hria thil hmu tur omlo tak chu anei wat angai ti a hrila sawian chuan ta gor thaler lam apan don ti asoya chu jin kong hlom tak chu atan hmain a thil mamo zongjong ala khom vek angai ti a hrila chu thu chu master te chuan an hria chun mak an ti hle I spirit blaze grass i thil siam hlutak ani thule Alchemist Association point an nei lo ti a hrila an record zongjong an check veka ma se he thil hmu tur omlo tak hi mi tu main an thralemo an nei thu engma an hmulo ma se revak lo an ngei tu hnu chuan master pakhat chuan khopui chunga chuan chu tiang ro hlun nei thei tu me pakhat a om mei thei ti a hrachuak ta hemi hi thil hlu khol khom tu mak tak in hlui to taka cheng thil hlu tam tak ne hriat lar ani atia Alchemist master chuan sawian chu collector chu hmu turin a hruai ta reivak lawa an thlenga a chung an lu mai master chuan sawian chu film khur turin atia a chan chu collector hian mi zemak tak anaya hote a thin rem siam thina tia in chunga an lu chuan chu hmu chu ro hlu le bung ru hlu tak tak nen a khat ti an ngala in chunga chuan collector thil nei te hum him tu mechanism le trap mak tak tak a om bok a chung an lu zel hnu chuan collector private room lu na kong khar tu thil kong khar ri tak omna an thleng ta kong khar chung lama tang chuan collector o chu aron le chuak ngala chu san turin a ron ti ma se master chuan chu ngai sak lovin kong khar chu ati chia sawe chuan chu pin tan chung chu a hmu chuan makati hlea a chan chu thil hlu hmu tur omlo tak tak Ziama Empire a mitlem te chuan an nei thei tur thil mak tak tak a om wang ani chu ta chuan master chuan collectors collecting chu a faktana Ziama Empire pumpuya hetiang thil hlu tak tak nei hi midang an omlo ti a hrila ma se chu thil nei tu collector chu a thiam rim hle lai tanga chhuak tu chuan a ron ti le a master chuan sawen hena chu pa chu a man dor turin atia chhuwa san atuma a chhuwa ma chuan Black Rock City a I spirit blaze grass nei tu chu he collector hi ani nge yang ti a hrila Alchemist master chuan sawen chu a mi khol pe motak ani thu collector hne na hrila engti kong point ati na chuan a thil hlu thu ru khol khom zongjong chu mi zongjong ma a phau chu sakang ti a hrila chu tianga soi hnu chuan master chuan a chho san ta chu ta sawen chuan collector hne na chuan lai hmuna thil om zongjong chu hral chho the niam ti a zota collector chu a nuya za hle no pang nang hian eng thil hlu nge a leinan i nei atia ena chuan thil hlu tak 7 illusion green spirit saliva ti chu ala chuaka chu thil hlu tak ania
collector chuan a ngei ven nga hle a chu tiang ro hlu chung chang chu a thu chawa a hriat thu le a dam chungin ala hungai lo ti soin a phur hle a iana chuan hemi hian a spirit blaze grass a phu hle ti a soya ma se collector chuan ala phu lo ti soin a aya tama be se a ma se rei fe in hial tu chuan adu ema wangi collector chuan box pakha chu ala chuaka sawen hena apeta ani sawen chut uluk takin chu a spirit blaze grass chu en fia alan dan chun a ho mel view na chungin blue lotus pill refine konga mun poimo tak chang thei tu ro hlut takani ato pa chon amamo hnung ber chu akuta om to a sawen chu Black Rock City chu santurin en buat saita atu jinga chun sawen chu transport station a akala chu ta chun bis lian tak tak thlok thei te chuan khwajin te chu hla tak taka an phur kwal thina chu ta chun mi pui tam takan oma achan chu mi tam tak chuan Ziama Empire chunga mun sang-sanga jin kol an du wangani iana po chuan a nga lai chuan apia chun boina siam an om ti a hua mei che pakatin thin rim takin dornei tu pakha chu a hawa a kopuin pa te chu a sei sak thirani ma se sawen chun inrala tum lawa achan chu boina in nam hnoya du lo ani revak lawa chun alchemist association ami master o2 le azilai te chu sawen thla turin an ron thlenga rotling taka collector neina in biak na neya chu tiang lo hluwang tak a hmu thei awangin a fak le an chho ma hian master le azilai te hian sawen chu tharok nuwa Ziama Empire khopuya alchemist competition lian bot sai tura tel turin asoma he inti siang na hi hun sang le empire danga tanga local alchemist sak tak tak te in to khom na hun ro pui tak ani don ani sawen chon lom thu asoya hun ram chang ani chon inti siang na tel turin akile nge don ti asoya sawen hi alchemist ani awangin special treatment le flying beast transporta athona jin theina adong bok revak lawa sawen chu tagor thale lampan chuan asin kong thui tak chu zo turin a chuak ta a ti chuan sawen te chu magical beast thlok thei pakhata chuangin anjin kong chu an tran ta ani anjin kong an zo chung hian master yaw lau chuan tier 5 blue pill chu refine atuma he hi pill refine harsa takania Ziama Empire ra top alchemist te point unrefined thei mai ngai lo ni chung set na sataka refine tuma abe nuwa chuan pil chu a refine zo teu ta hleya ma se pil chakna chak tak lo chuak chuan cultivator du am tak tak te chu a hi pa lak sak tumin anron ti boya sawenan a master hum him tumin in be na satak a chuak ta ani master yaw la chon hloting takin a refine zo theita chumi hnu pona lo chuakin an ma ni ran ti boi tu te chu zangai na telawin a thatta ani chumi hnu a great agor desert a jin kong an zo lai chuan master yaw la chuan zilai poimo tak tak a zir tira sakol te hi an hlom thei hle a ma se mishing te hi an du am ema wangin an hlom zok ti ridin sawen hena dam kha chuanan chakna le thutu na uluk taka asiam thiam apoimo ti asrila thalera an kala hian sawen chuan magical beast ru manga siam in hlui to tak pakhat a hmachuaka chuta chuan lotus demon flame heavenly flame a rank pathumna nena in zom me fragment them pakhat chu a hmuwa ma se dornei tu chuan a hral du lo sawen chuan in biak rem puina neya tum chuan putar chuan aislam thiamna hlom tak a pho langa sawen chu abeya olsam takin a heta ani liam tor ma se sawen chu abei dong du lawa tumru na nen abei leta chu atumru na hmu chuan chu putar chu atilom hle sawen chakna ates nuwa atopa chuan putar chuan ani na diktak aron pholang ta ani hi ice empire ming thang takania achakna chu do huang level ania ma se queen medusa ina hnia achakna chu asil sakbok tuna a level hi dowling level chawani ti chuan sawen nen chuan in bia in map fragment chu adu ani chuan queen medusa in asil na chu ti chetur le achakna anei le thenan pil a refine sak theni chuan map fragment chu a pe anga tagor thalera thu green lotus core flame omna hmuna hrilang ti a hril boka heavenly flame mu hi sawen malam hunata na apoimo ema wangin he inrem na hi sawen chuan apomani
hai bodong hunkal to han thlir le lokila mishing le snake people kan inkara indo na hi kumsang tam tak chung alo om to a hun akal zela mishing te chuan thuni na anchanga rule hamde chu tagor thalera norlu anita ani mishing tam takin snake clan member te chu manin sal angin an enkol thina wangin thil om dan chu achhezwa sawa chu chuan snake tan le mishing te inkara in hut na chu ati chwa sau sawani hai bodong hi mercenary group pakhata na thoka mishing ten rule mi te anti du dana chu na satakin ado dalani mun pakhata ajin konga chuan nulamak tak mai mercenary ho kuta tanga chanchuaka a chanchuan nuwa hai bodong chuan Queen Medusa laka ahum him theina theito pachua chunula chu snake tribe ami ni in phatsan tu an ngai wangin Queen Medusa te chun anron zuyani hai bodong kianga rei taka omnu chun an inkara in sumna thuk tak alo pianga ma se hai bodong chuan chunula ni na diktak chu ala hrelo atopa chun thutik chu alo langta chunula chu Queen Medusa u naw nu a phir puyani Mana snake lan kalphung ang chuan lalnu pakhat chau an om thaya chu wang chuan pakhat jok jok chu an thi angai ani lalnu diktak tur chu kan hriat thin Queen Medusa ni lawin henula Queen Medusa ve tho ma se aming dang daiba hi ania Queen Medusa chu ti hlum turania ma se daiba hian thunei na ain zelen na adu zok ani lal thu thleng lo tura athunei na chu du sak takin na u naw nu Queen Medusa chu a hlana nun pa nga nun tumin a hriat rang po ati chita ani a kalbo nu snake clan elder te chuan Queen Medusa hena hruaileta ti hlum turin an tia phatsan tu an puani ti chuan Queen Medusa chuan a hruaileta ni chuan a unaw nu chu a thingei thon ti a hria ma se hre tak chung chuan a zonga rei taka zon huwa a unaw nu chu a hmuwa ma se hai bodong le hriat na hlo to daiba de chuan inchom na thuk tak alo nei to a hai bodong chun daiba chu Medusa le ami de ka ven hi matuma ma se daiba chu athita ani hai bodong chu aril ru ana hlea Queen Medusa chuan au naw nu rong chu lak sakin hai bodong chu engtin ma ti zu ye tumlo ma se abul elder om te chuan that turin an lo tia ma se thinrim takin Medusa chuan hai bodong chu kumsom ni chunga changna asil sakta jokani ti chuan hai bodong Ice Emperor tia hriat thin chu do hong level atangin dowling level a atla thata ani hai bodong chu tiang level chaklo taka chun atang tlata a chakna hlo awanga hrom na le daiba nena an chanchin lungchiat thlak tak hriat rengna nen chuan anun amang ta ani hai bodong hena tanga chung thua hriat nu chuan inram na siam pui ta map chi sang le tagor thaler chunga om heavenly flame om na mun chungchang hriat na map a pek rulet nan 60 year additional pil siam sak sawian chon atiam ani ma se pil siam na atana ammo tur chu Queen Medusa of snake lang ram chung thuk taka aoma he hian mission hi ati hla om zual hle sawena puina rulet nan Ice Emperor chuan heavenly flame chungchanga athurial zongjong chu a ser vek don ti atiam ani an pani hian thodun chu an rem tia sawian chuan chu risky mission chu apom ta ani chumi nu chuan snake lan ram chung lampan chuan an chuak ta sawian hen green lotus core flip om na hun ni thei pathum tarlana map anei to ma se thalera anjin kong hi ahar sa hle ma se sawian hi a master noya training nei pa zelin malaman panchun zom zela zoin achakna chu alo pung chho zel bok anjin chung hian sawian chuan hliam tor pakhat atoka chupa chuan an metal mercenary group chu be ani thua hrila sawian chuan pui atum ta chumi hnu chuan misul te chu muin rong takin mel ma te chu a bei ta athil ti thena lo pung zia chu alantira reidote an vai me chuan a hne ta vek ani chuin bena zo hnu chuan sawian chuan bazara khinglin huwa ani chu mi pakhat hian alo ti boya ma se sawian chuan puiwatin putar hne na chuan kalson turin atia sawian chuan khingdin chu thlamuanin lau thong lo turin atia ahim to tia hrilbok an bula om turin a hruai ta nuwa sawian chu a u te pani sauri le sauding te omna akal ta a u te hian tuna chuan metal mercenary group alo puitak te kha an enkol mek alo ni
hun rei tak nuwa an in hmule chu an lom hle a hun kal to chungchang soin an hlim tang hle bok a ute pani chuan sawen chu an bula om turin an nge na ma se sawen chuan amison ti so a heavenly flame hu atum tata wangin adu lo sawen chakna fiana turin sauli chuan in be puya somin a challenge ta sawen chuan apom ve ngala anin be ta sawen hin a theina sang taklan tirin mi zongjong makthi a hlo hle a chakna an hmu hnu chuan a ute chuan amisuna an thei to ka an pui tur thuan thrilta ti chuan sawen chuan a ute hne na heavenly flame map chu en tir ta ani mun pathuma om theina tur chungchang an sei holai chuan kinglin chu aran inrala rock desert city bula chakna maktak a thei ti a sei chuaka tharukal ta khan chu ta chuan mi chaktak aran langa mercenary roi tu chaktak a hne thua sei bok chu mi chaktak chu snake lanami ani ti soin sawen chuan medusa ani mai thei ti aring ngala he hian heavenly flame omna chu ani nge ani ti ati chiang hle ti chuan heavenly flame zong tur chuan an chuak ta sakol mak tak tak ne na in piak le thunun theina nei kinglin puina in pukluna chu an hu chuak ta chulai mun chung an lu chuan chulai mun chu mekma in alo khata hei heavenly flame omna chu ani nge yang ti ati chiang ma se chulai mun a chuan fire serpent monster chaktak an lo oma chu chu an be le phot angai don ani sawen chuan serpent chu na sa takin a beita ma se an chak hle me al om tak an ron phu chuaka sawen chuan a hne thei mai lo ma se kinglin chun chu tiang sakol thunun theina chu aneya aron thunun ta ani chumhnu sawen chuan master eo lawa bon chilling flame activating pekma chungri lama chun alu thla ma se thil maktak amu green lotus core flame chu alo om to ho lo akal main queen medusa chu kalin alo zukla to ani sawen chuan ahmalam hun ti danglam theile athil ti theina na sataka tipung thei heavenly flame chu adu ani chuan queen medusa ama chhana ngai don ani season 2 thil tam tak a thlen nuwa sawen chu master yalo ne great desert ta anjin kong an chun chom le ta until tumper chu legendary green lotus core flame heavenly flame chaktak a cultivation ta sataka tipung thei tu le nalan yenra ne na kumthum chunga ta na intem na an siam ti hloltin na tura pui thei tur mu ani ma se sawen chau hi hero hlunga event tu ani lo snake people tribe lal queen medusa chuan alo la to a evolution right chu hlom tak a level na sataka apna atana mana tu mani thalera an kal shrap nuwa sawen le master yalo te chuan milam mak tak tak ne na khat mun mak tak chuan hu chuaka an chui lai chuan queen medusa chu tui kho thiang hlim chunga man lai an thil ti thin da na ti lai an huwa yalo hian sawen chu bi ruvat turina rila a chan chu medusa hi Heziama empire mi chakber pol ani wangani medusa thil ti tum chu an thra thuaya snake people ngam hian evolution technique big an neya chu chuan anlal nu chu level sang zo ka rang takin akai chhotir thei ani ma se chu mi tan chu medusa hian heavenly flame a engai ani a hlotling ani chuan do huang level atangin do zong level a alu tanga thil ti thena na satak aneyang ma se a hlo chame ro chon athi don ani green lotus core flame hi a evolution atana poi mole ahman tur ber ani ti athia chon sawen chuan ruk sakadu ngala ma se van doi thla takin medusa chuan anomna chu aron hu chuaka a haute zinga mi yu me chu man turin thua peta ani sawen chu yu me le a haute chuan rang takin an zui ta ya lawan a chakna pek nuwa po sawen hian yu me chu alat luk lo le heti la hian ta god desert ta chon mi chak tak tak dang aron thlenga sawen chu yu me te laka chon atlan chhezela pilking hing thang tak go hi chu dowang level expert chak tak tak eng maza de an lo kalani ani po hian atum per chu green lotus core flame ne ania a thren de zinga hian do huang level pakhata oma ma se ani hian a mera thuplet ani
tuna chon pol chak tak tak tam takin heavenly flame nei ve an tum ti a hre chon master eula chuan ro man na siam ta mi zong direka be ai chuan sawen hian mi thiam chak berber te anin be hun chu a nga kanga heavenly flame lak theina chu hun chu amang tangka yang chutila chon gu hi chuan snake plant temple a thenga medusa ne inpiak na nei atuma heavenly flame aya damdoi pil hlu tak pek atuma chuta chon transformation pil mu tur om lo tak magical beast tam takin an hu the ngai lo tur po atel chutiang hang chon thema se medusa chuan adu lova alo hnol ve kani a thil tum dik tak chu engma a sei chuak lawa ma se gu hi a zui tu do huang level chuan medusa thil tum chu a hria medusa chon heavenly flame chu evolution atan man atumani ti asoya chutila chon sawian chuan chia hlo mai chia anga in thuam chungin snake plant temple ve himna khau tak chu apal tang thei ani atopa machine ni ti khet chhoni ma se temple chung thu joka alu theya le hnuaya mai chang green lotus core flame omna chu a hmu theita ani chutila chon pona chon boina chuak ran ta gu hiya sipaite le neklan sipaite inkara indona na satak a thlengta ani kulchunga chon dowang level expert chak tak tak tele elite warriors te chu anin beita mi meya chutila chon lein hnoi thu taka chon sawian chuan atopa chon medusa evolution ti tura en po se na mun thiang him chu a thlengta green lotus core flame chu mai chang hnoya lui thiang him ne na inzom mun biru taka thupani ti a hmu chuaka chu lui ngei po chu a hlom hle atuya chon poison thi na thlen theya oma chulai mun chunga chon tho the ni lova master yaula bon chilling flame hanga invengin sawian chuan him takin lui chu apal tanga mun laili chu a thlengta ani chuta chun medusa in evolution na tran lai chu a hmuta thalera snake plant mi pui tam tak shom to na tanga athan chho tum tlat tu medusa chuan green lotus core flame chu a khoya a kalphung chu angai to phak lo khopin a hreom hle a tak sapum pui chu mai al hlaom takin a khu ngal vekani sawian point a huasina chu angai sang lo theilo ama ang bakin medusa po hian adu thu sa thentir na atan engkim aris vekti a hre chiang hle chumi hnuah medusa chu snake form ma in thak ta heavenly flame chu dol atumani ma se green lotus core flame chon adau dala rang takin alo buma medusa chon heavenly flame chu man tumina zui zel boina sa taka chholai chuan kulpum pui chu a chim tlana atopa chon medusa chu a hlo chamta ni na lang pon lama om mi zong chuan a thi to ni nan ring snake trap mi pui te chu an lungai hlea vole khata chon engmak tak main van borok aron lo khata medusa hi athilawani ti achiang achakna hnung ber mangin evolution chu voi ni na tan ti le atumani ma serei rote a voi ni na apo chuan a hlo cham le a sawin te chon medusa chu athi tak tak ta an ngai ma se rule no te varte takte chu aron chuaka he rule te takte hi ani na taka chuan medusa pian phung tharania ma se rule te takte chu nausen piang him angalania medusa hriat na kha engma a om lo ani sawian chuan enkol tuma medusa kha ani ti an threlawani ti chuan chu hun chu hmang tangkai sawian chuan atopa chuan green lotus core flame chu anei ta temple atang chuan atlan chhuak ta ani chumi hnu alchemist gu hi chuan atopa mi pakhatin heavenly flame chu aruto ti a hre chuak ta thinrim takin zong ngal turin ami te chu atia heti la hen hun hla taka tlan cheto sawian chuan max wa do huang levela om chu atoka anin ma chon lai hian max wa nula chuan a melaron pholang ta tu dang nilovin yunlan sekroi tu yun ani sawian chuan mak atihlea a chan chu a main magical beast mountain ren sa akal lai khan yun hi alo hmu to a an pani hian ani na dik tak hrelovin in hmangai ton na an lo nei to ani yun hi gu hi puitura kalni ma se sawian hne na tangin heavenly flame chu alak sak theilo an pani chon emotional farewell an nei du na yun chuan
sawen chu heavenly flame a hi blue chuan a thi pha thei don ti a hrila Queen Medusa pen chu tiang chu ti atum wangin a thi ti a sei ma se sawen chuan a hmai te hum him tu le a thu tiam hlen chuak tur chuan thil ti thena ama mo thua soya a hi blue ngai angai ti soin a to pa chuan ain then ta ani lataka akal hnu sawen chuan puk thu pa mu chuaka chulai hna chuan sawen chuan Green Lotus Core Flame chu ti thiang hlim atum ta ma se hi anuna athil ton shom ber pakhat alo ni ta master yolo kai roina le dam do ji rang rang puina dong ma se heavenly flame chon ataksa chung real tangin ron ti chet tum zela Ameridian sakanga ataksa peng rang rang te chia thina popum pel thelo ang mai ani to athara khovel chunga chuan sawen chuan heavenly flame na tho chu ado chun zom zela bansan meiduna ne piangin nalan en ran laka amol phona le kumthum kal da chunga ator to na te chu a chuak thin atum runa na sataka wang chun atopa Green Lotus Core Flame chu a hne theita ani rotling taka absorb nuwa sawina cultivation chu ta satakin asang chhota chu aya poimo jok chu flame jongjong zinga chakber pakhat heavenly flame chunga thuneina aneita ani chu ta chon top lovin sawen chuan a flame mantra chu evolve fatum ta flame mantra hi cultivation technique danglam takania flame chi rang rang hi lotin ati chak jok theya ati thei chin dik tak chu tu main an hrelo akal phung chu a hlom hle ti a chiang hlea voi engma za sawen chu heavenly flame atanga begla sa wangin athi teu thin hle atum runa huin master yolo chuan apuita an pahnian thodun na wang chuan a flame pahni de chu azom khom theita ani chumi hnu chuan sawina combat power chu na satakin na pung ngala a hmai na chak jok dei bok a chakna tharane hnuwa sawen chu ice emperor hlui haibo dong nen anin hule ta ani kumsom ni chung jet haibo dong a cultivation ti top tu sil lak bo ani theinan sawen chuan pil chu a refine sakta apui hnuwa sawen hian legendary expert zana hlo chuak ta ani haibo dong chon thodun zela thian ni arem ti ta revak lawa sawen chuan thulom omlo taka donga Kinglin chu mo family ten anrbo ani ti chu mo family hi Jema Empire chunga chung Korean ber Poland nia kumtam tak chung chu arokin sakol mak tak tak le mission te mangin experiment rap thak tak tak anlo nei to ani chu chu hria chuan sawen chu chanchok turit akal ngala ote omna kirla in ta chon mo family mi te chuan boina an lo siama sawen chu vain rolin a sakna thar mang chon awa soi sa repani chu mo family tanga bona siam tu te chu a hne nuwa sawen chuan an roi tu pa hne na tang chuan Kinglin pen man na le laboratory omna te chu a hreta chui chian a tum ta ani a chui hnu chuan lei hnuaya laboratory experiment hlom tak tak anti na hmun chu a hmu chuak ta chumi hnu thodik chu pholan tumin sawen chu mo chung ko roi ro pui bo saina chun akal ta he huna hian mi poimo tak tak antela nalan yen ran le yunlan sek ai o te po an tel bok chuta chun sawen chuan mo family te thil ti dan chu wan tlang ma soi chuaka evidence chuan lai mi zongsong chu ati thin ur hle thinrim takin mo family roi tu mo cheng chuan ani na diktak aron pholang ta technique maktak mangin ram sarap thak taka in thlaka a chevelami zongjong chu a bei tan ta tang dunin sawen le hai bodong te chuan mo chen chu an bei let ta etik pa ngai chu atok lo ti a hriat chuan sawen chuan thil thengai lo ti atum ta ani a Green Lotus Core Flame le Master Eola Bone Chilling Flame te chu a thlun zom ta Master Eola point hi a hlom hle ti a hria sawen chuan a thi pha thei don ma se huai sena le tumru na khat sawen chu a hlotling thei ta ani
heavenly flame pani in som chuan attack lom tak asiama chu ang ri buddha lotus flame ti ani chu tatanga puak lo chok chu a hlom hlea mo cheng chu a hneya a thi chiang hle he technique hi sawina tram card chakper pol ni ta series pum puya po a technique lar berani nena changma se ngong thalo taka oma sawen chu pona sa taklaka him turin master yaulaw hian a spiritual energy zong deuh tho a hmang zo vekani in be na zo master yaulaw chuan sawen hena amun thil angai thule rei tak a harlo mai thei ti a hrila sawen tan chuan he hi apoi hle master yaulaw telwa jinkong a zo ri angai don ta ani sawen hian green lotus core flame a muto flame an tra hmangin ang ri buddha lotus flame asiam thei to bok chu baka hai bodong chu a thiana tan anei to boka chu mai ani lo a hmaya chakjok in om to a ma se tu na chon master yaulaw pe hruina telovin a jinkong chu a chun zom zel angai ta ani chumi hnuwa chuan sawinan ang ri buddha lotus flame ati pu na hmuna chuan in le zia jing te chu an kala helai hmuna hen engthil nge thleng ti chui chian an tumani zia jing tian chuan chu pok ina chen na satak a thlen chu maka ti hle ani ama le in te pani chuan ziama empire chunga thil danglam tak a thleng ti an tha chiang hlea chu tiang pona tak thentir thei tur chu ziama empire omin an shelo chu hnu chon yan sek chunga boina oma chu mo family te kha yan sek hnuya mi an nia mo chenga thil ti sul te chu alang chuak ta sia yan sek ming ti chet ani lo nan le sawian le nalan inran te kum thum chunga inram na siam a in be hun tur a hnai to awangin in le zia jing tian chuan mo chenga thattu chu thrizom zelo turin thutlung na an siam ta ani ngoi rangin boina chu chin fela tru lo taka boina len jok an ti chhualo nan ngoi bo puan tum ta ani chuwin hu chon sawen chu arum pakhata aoma chuti la chon rule te takte chuan sawina do chi chu a hip saka chu rule te takte chu queen medusa aran in thak thut maya sawen chu a hlau thong hlea kalsona tuma ma se queen medusa chu an kalti ra tum lawa ado chi chu a hip sak zui je anin karbo rok chu thalo view ma se medusa chuan sawen thil di thina maktak chu a hra chiang hlea medusa chu a chak tok lo awangin rul no te an thak le ta sawen chon ti hlum me duwa ma se ati hlum theilo ata na tangkai thei besin kol zui tum ta chumi hnuwa chon thil ti sul len tak an chung ka chunga anei ni in hrein sawian chu aril ru aboi hlea a u te pani sauding le sauli te chu an tun ma sau chung coin har san an to zong te chu an hriat non tira an din chho pui le tur thu le an thlop tlat tur thu an thrila chu chuan sawian chu tilom hlea lom thu seinan le unau in hmangai na lan tir nan sawian chuan a u te hne na ar reng technique chak taka hlana he technique hian an chakna chu na satakin atipung thei don ani a u te chu an lom hlea hemi hnu hian sawian chu hai bodong ne imperial capital panturin ain bot saita heti lai zong hian sawian chu zianan academia of mek junar chon angai event reng ani auction house at thlen chuan sawian chu ya feinin ain hule ta ya fe chu tu na chon an pol chunga tinhun sang zo ka lo kai chho to a ya fe ni na tan puina adil ngala master earlo chakna siam tharle na atana damdoi siam na man rok mu tur omlo tak tak te lakhom sak turin atia chumi hnuwa nalan in ran chu apu damdoi tur zongin aran kalvelea an thu sei chu sawen le hai bodong te chon an lo ngai tharu ani nalan in ran ipu nalan ji chu poison wangi athitep to ani alchemist thiam tak heavenly flame ne an mamo a zon sak turin ye fe ni na an nge na ni apu tak sa poison amti dam thei tu chuan lo man thatak an dong ang ti nalan in ran chun asoya chung lo man jinga chuan spiritual energy siam tha thei seven illusion green spirit saliva mu tu omlo tak po atel chu hre chon sawian chuan angai event ta hlea achan chu master yolo kai tho theina tura pui turin chu ro hlu chu amamo ani nalan nen in huana nei ma se chu ro hlu adu awang chuan nalan ji chu enkol tum ta chumi hnu chon nalan klante chena ina yan sau ti ming puin akal ta chu ta chon nalan en rani pu nalan ji atak sapung puya poison tam tak lo dar to chu enkol turin an tia damdoi lam hret na le heavenly flame thil ti thina pani ringin sawian chuan enkol tran ta ati dangkal phung chu adik hle angaya ti so chete ane ani point nalan ji hian a thi pha thei don ani
thil theng hian sawi le nalan kan inkara in zomna boi thak jok asiama nalan enran chun sawin ani ti thelawin angai na ru hle sawin a thil ti awang hian nalan chung ko member tam takin sawin chu an za hleya achunga an tha hle bok ma se sawin ani ti an thiat lo wang mai chawani ni engmazat nalanji poison pai chuan na tho nu chon sawen chuan nalanji taksa atanga fire poison omchu lom takni ma se atan a hlok thak hle don ti a mu chuak ta a hi blu chuan shomna na satak a thlen rualin chakna thiang hlim tam tak a om boka chu ama ngein ain cultivate thina ti chak turin ati thiang hlim thaya a hi blu thei bok chu tianga ni engmazat en kol zel nu chun nalanji chu sawen chuan en kol dam ta a lomanata 7 illusion green spirit saliva chu nalanji chon a peya nalan family ne na tho dun puya asom bok ma se sawen chon atnarani heti la hian halbo dong chuan yan se khroi tu lui yan san chungchang chu achuya thu thanga hriat dan chuan yan san hian dozong fight ancestor level alu chil nai to ni na sei he wangin sawen a hmalam hunatan po ala hla om hleang chubi nu chon sawen chu alchemist internal exama atel vea tournament lian taka tel ve tumani he huna hian milangsar engmazat antela chungsinga chon princess yau i le association na alchemist thalai thiam tak zinga mi building po atel internal test an ne tan tir lama chon sawen chu nui sadrona nia mitam takin an ngai tha hlena chungin alchemy thiam na mak tak le pre refinement ti na ta na a heavenly flame a man thea wangin ngai venal ho rang hlea tesu akal zela sawinan asiam pilte chuan thiang hlimna le quality sang tak an lam tira he hiana thina chu ain elpui tamsok te thil ti thina ain asang jok ti ati lang chiang hle a performance su en tu tam takin an ngai ven hle ama nui chatu te ril rupo a thak dang lam tan ta ani tournament tak tak chu tan ani don ta chu in empire io in yan li tia hriat alchemist no pang tak pakhat po atel bok ani hi arukin poison master ania thil tum thalo taka nei bokani in lomna ro en bot selai sawen chuan hai bodong nina tangin alchemist tournament na tel tum te beitum na yan li ina nei ti a hre chuaka yan li chun siama empire talen nei tha beisi om tak tak tam tak chu beile ti boral ti atumani sawen chuan it ela nei tur alchemist tele khwal som te hum him turin ma ala tanga la tual tha tum tu chu beiletin osan takin athatta zokani ran taka ma lak vata wang chun alchemist in elna tel chu an him ta yan li ro chu alchemist tournament atelani awangin anti hlum du lawa ma se tournament zo vele achung thu chu an langai to adon ani alchemist tournament final ne ni chu a thleng trep to a sawen tan chun ne na chan nge nge yangai a chan chu ne na chan chun master earl of chana siam thana ta na thil poimo tak adu thu sam spirit fusion pill formula a mu thei don ani elder fama chuan amimal takin sawen chu apin dana a hmuwa tier 4 3 patan green spirit pills siam dan tur a pe ani he hi siam harsa takania achan chu mei al chi rang rang pathum control angai ani a the ani chuan pakhana ani thei don ani chim hnu sawen chu apa 1000 nen engma chen hunan mang du na apa chon sawen chu na satakin na fuya sawen chon tu du na satak anei belani ti chun alchemist tournament final nei ni alo thleng ta alchemist chu arena lutin final round chu ro pui takin an tran ta sawen chon master eo lawin a hnu chia gold round chu man chun zom zel thanga rate tak refinement process an ti hnu chuan yan li chuan poisonous energy ti chuaka chu chuan contestant dangte concentration ati boya an gold round tam tak chu apuak dar ta veka chumi hnu yan li chuan tier 4 medicinal pill a refine na pakhana ani ngei tur thua sei a in ring tok leya
มาเซหุ่นป่วยหมดตะกะซาเวียนจวนมาสเตอร์เอลลาบอนจิลิงเฟรมเลอะเฟรมทั้งเตปะนี่จูอะเบลคอมตาโลทิงตะกินทรีปะตันกรีนสปิริตปิลจูอะติเทียงลิมตานี่จูฟังจนปะขัดนะอันิตาเฮติลาเฮียนเอียนลีจวนตันชัวตุมาเซไฮโบดงจุละจุยาจูโนปังสวลเจจูไฮโบดงจวนอติลุมตานี่ซาเวนจูเทียร์4 Alchemist นี่อิน Alchemist Tournament นี่นะจังตาโตคิงตะกิน Alchemist King Title นี่นะอันนี้ตานี่ Elder Fama จวนโลมานาตัน Tier 6 Spirit Merging Pill เสียมนะตัวโลมานาตานะเปีย Alchemist Association นะ Elder ตันนะรวดบอกอันนัวซาเวนจวนอปาซาวจันินเขาเปียชัวสันโตติอาเซียเลขาธนาอปาจวนซาเวนนะหลอดลินนะจูอัช่วงเลติอาเซียอารมณ์ปุยเลติอาเซียบอกอาจักนั่นแหละมิงทันนะปุงเสียจุงปอยน์อินง่ายล้มตะกะอมตูรินอฟุยบอกะจูจวนซาเวนนะริรุจูอันเนเลAlchemist Tournament ชัวซาเวนจวน3 year agreement อันนี้อินเบนะโลอมตูรตันอินบอสเซนันเนนอาจักนั่นที่ปุ่นจูอ่างง่ายปอยหมอเบระcultivation trading chu shom tak ni ma se tun ma nalan in ran in adu thu ngaya husit taka in hona kan sel le achung te ne na anmol phona chu ashareng chungin atwar chun jom zelani heti live vekian in be turin nalan in ran po alain bo sei ve mek boka alan in ran hian da do si 2 star level a thleng to a 7 ero kha chuan Dadao si 1 star chau alat hengani chuan sawen chuan ato pa chuan in be na lom turatan ain pe to ti asoya 3 year agreement an siam chu len chok turin yanlan se ka kala tum ta ani ma se hei hi mimal in huat na emo phubala da emo ani to lo chu a chu athil tum per chu sa chung kwa le apa ming that na le za omna siam that le ani angai dana chuan he in be na hi chana sang ber thleng tura malak na phasa ber chawani Akorman thiam le a heavy ruler nen chuan sawen chuan Misty Cloud Sek Yunlan Sek lam chu apanta chuti ruwa chuan Ziama Empire mithiam chak tak tak chu Yunlan Sek a hian in beina poi mo tak en turin an local khop to ani ti chuan season 4 hi heta hian a topa episode dot le chu achun somna mizo tonga recap mu tur om to lo ang pui kan en chu episode somli panina kha ani tlang pui hlomin ka ria episode somli panina top na chu ania kan en le don ni chuan 3 year agreement an to dona in be munom takan en ho to don ani chuan kim changjok in ti kan tum to don nia BTTS pum puya mi in munom an ti le an lung ti leng ber tu season chu ain tran don ta ani do thei ta kamilo thir chhuat sak pap awangin lom thu ka soye